Hillside chụp của thế chỉ vậy cái hi là rin xem pui cái này cái hi là liền thôi cái này mình dù là luôn puya khiêng tên đi tê tin cái chuyện tê rồi mình cầu lăng puya chăm tê anh nhớ chú gospel ramza và ania zawh te tin min ko china Esther bag thì cái này AC mình thì mấy giờ lesson trong thủ cái này coming to the deal là xem mình ya thì hi là ông puya cái này ông puya imo opi thì in mình không theoจะเซลล์เราตรงกันเนี่ยยูเรียรถกี่บาทเขียนเตะกี่บาทเขียนเตะ Coming to Deborah VL mangai nia debiti in min coach ni coming to mark lautan puya nia mark tin min ko thina mission tham 때 anh lại làm gì hi lâu thần liền là dòng té LG kia mà hi Ruben à phần gì á Sami Ania he kan Inhmuhkhawm na chan ber chu inhmel hriat tirna kan subscriber te follower te inhmel hriat tirna han nei ve shim kha kan dua Hillside thi ma sai kan soi du chu ke ma ni ang rol lek timayang omkhawm tuina sang nei kan ni na kina te pon ron soi chun zel tur angai la tu chumi ke ma ni group inhmel hriat tirna de lek chu kan ron nei do na mình thấy nghe niềng ó gần tiếc kan nghe niềng ó gần tiếc kan submit don John Paul mình đều thấy phổ về ngay gần tiếc Hillside thì kan han tin nọc nó kan phổ về top kan nè chuan kan submit ta chuan kami hati ma kan Hillfest kan kan vakal ta atir chuan movie kha sompanga velan submit ti kan ria amun kan vathen kan top 3 chin chian chua don ti kha an lo suya kha amun kha kan vatheng ve lag lo to si top 3 kha chu kan in base big si lo kha kan zam ang reng khop me ma se kan thleng to en ve shum kan te chuan thì con mapuya ka chief judge anita mapuya kan rejala puang thì con pathum na chang puang chota sabera kan short film ming Ellie di ka puang sabera kami puan do kan ki ma chon rin na kala to khatia puan taxi chon ki ma ni short film ming ba kha Ellie di ka adango thei chong la ba din hun choi tak kan nei kha kan lom wang kan YouTube pa te po hian mi te mu thei tur hian da version shimala ti kha kan rilru lo langa kami kal jela kan YouTube channel hian te kan han siam chho ve nia chuan ke hi ka tuina lampang kan soi khang ke hi movie lampang le film siam lampang de hleka tui de hleki kan nia ke hi tui hi ka nga khop maya lam hi ka tui em ma tlei rol chu lima lam ve thin kha ka nia amaro chu tu kho kha chon min selem hlei lo wa kan lam ve thin ani maya chân chu ba ka zai hinuam ka ti bathroom singer an tiang chi ka nia zai hinuam ka ti em a pathian fa ka zai hi big takhin anuam ka tia tin guitar ka ko to hi chon la pho tur mu hi ka teringot boka la hi ka pho hem ve tong renga amaro chu tu kho kha chon ka la pho chu an thlem hlei lo ti chuan chung ba ka chuan enge arts lampang thil siam lampang chi hi Christmas decoration lampang a ta pohin ka tuya ti khan tuina chi sang ka ne lam zai art lampang te tiang kha ani atin film lampang po hi anuam ka ti ani hi van nei kan tiam ma ka thopui ta ka thian te ho hi ka ngai sang ru te ve kan nia a trend photography lama enge Instagram lama po ni tin kan check thin te nia chon a trend chu musician kaushan lama in mang tak le te tanga an thiam ve ka chak ka thiam thei si lo te khatiang te khania chuan ti le dei la kha na china ron soi to mark la tran pu te po kha khang te po kha kan sar nia ti khan talent sang ani ba ka khan physics science lampanga po min zir tir tu science min shil fia thiam tu ni chu khatiang te khan ni dei ta chuan abul mi te kan thian za ho hi talent nei sang talented tak an nia heng zingat ka thopui thei hi heng ho ka thopui thei hi ki jo
kalom mà pathian cho ngã po hian long thu ka sei chin chon zawai cho ngã long thu ka ran sei ania hey tùy sang sang cái này về ta khá cái chuyện ba chục phút moving veng tại khá nhiều mà khá nào tại khá Korea nấu bằng chú làm thiam ta ni tập bộ khá thì anh tùy sang cái này ta ni chú ta sarpuma ka physics bon nút tục mấy cái này bốc ta physics subject bon nút tục mấy physics lecture thì khá nên anh đi bộ cái thiel đang ở tùy ta hey te hi abon ba ka sui don lo atui na ran soya ti khanin music lampang ta kan tui ta thi sang te pon niam chung chu I kan video sorry kan YouTube channel la te ti khanin a thei chunin pathian zar kan dam chung kan chop chuak thei training kan in ringa chu in lo chan ve khangai ni a chana kha in ti tur ani mo ka tuina le nuam ka ti zong chu zai ani a mun chang changa te ka lo zai ve to HPC junior sing competition ate le ka lu na school changa te lo man ka lo la ve to ani cái tuina lampang hi music ania he ka bula Inhmuhkhawm hian na pante te tangin music tanga seilen kania ti han sema sania ka tuina tak lampang hitlam kan soi zo nga composition lama hen ka tuini ei literature lampang te le ei rap composition lama hen ka tui em boka chuti nga chuan ka ambitious ve em ni la te po hi la tam tak ka ngai thla ma ni du zong ngai kan ziak ve tiang rilru puchi hi kania chu tiang zong a mala ka thian te tam tak ka mu hian hei hillside production te tiang an ni po an ambition hi asang ka tia alien ka tia tin chumi vak pursue tu chuan man la lian boka ki hi deadline tangin abikin soitai la music a hian drums a hian katui vmm a chuan sang ni som chang khan ka bo chho tan ve khan ya ti chak tam tak te ni ma se kalo dream ve thin ka ti thei lo anga ka ngai te hi tu na hian hillside family zara hian mimal takmon ka ti ve thei pha ka ti ve chho tan in ka ria kalom em a tu na chuan akin zela po kan ti thei zel donin karinga enge pe chu funny timeng funny ve tak le video po hlim omzong tema entertainment lampang hi ka ngai na zong hi nia khang te poka kan ron pho chua zel tura be sei tai la chuan nia ka thiam pa kabula thu hi ani hilam thiam ania ain soi du lo mai maya alam thiam in for vok in bin vok chi kha ania kha an soi ve shrim du chuan nia ka thiam pa na soyang khan tuna hillside family ami ho hi biteren te tak omkhom timayang atira chuan thian anga inkom ha kan ni hloma ma se ti han kan than ti chawa ma kan han la chho tang kha nia ama saber chuan pathian chunga lom thu ka soya chuan tuna ka thian te chunga po lom thu ka soi bok ani ke hi katet te atanga art lampang chi hrim hi katuya lemsi lampang chi le thiam em lo mai la katuina lampang ania maro chu ten kan lo thang le jela kun te lo kala class 12 ka zo atang khan mobile photography lampang hi dom katia ate hang ka kalcho ta charchara IG lama tele Facebook ate ko hana ka account connection la join ka post ve na sa ate hang ate so ve no no dom kati na po ania kumin sang ni le som pakwa march tha khan hetim buat sai hill fest bit contest a hillside production noya hillside band kan in ve a in buat sai na hun chep takara theitop cho in kan perform ve a pathian zara loman pakhat na hial te kan la ve ani hill fest kami festival a tho khan hillside minghian band kan chuak ve a hey kabula thu ruben murray heng tho den hian kan vat ki ve a chuan ta po khan vanisia min midang just te han min du saka ti han pakhat na te kan hawa individual best ang te ha kan han la ve de no la hang te kha
soi tel ve shim shim ngai ka ria Hillside ta hen talent sang om te ni ti farap khak khamis soi nan han chuan ni china kan thiam pa pakhat kha I se pa po ha ani po ha ain va in bin pakhat na ta han talent han te po ha soi ve Hillside ta hian mi pon tam ta kan nong ani ti kha soi ve du shim shim chu tem Hillside band hian dina chuan kan thiam pa ru ben khan viron kola hatim akhian in beat contest kha dona hatim akhian hill festival khawma chana jom beat contest kha dona kada khan mi band member khan mo ba khan rom song khan ta jon ni kha kan lo man lo ka tel puita jon wa ni tlak tak khan pakhat na ha kan lia jon individual te kha best drummer le best keyboardist le best rhythm le best bassist kan la nge ya tingwel chunya chon zan lama te khanin concert khauma concert te kan bot se kan te kan ni pui te kan dina kan milo duta me pui che zong la te kan sak ni ba la lo chi te kan sa te kan movie puitling hi siam ve thailo ti hi karil ro hen om thin ni ma se chuan hei ka thian te samate ho nen point kan soi ho thina I ma se atak ni a thlen ni zep lo jong ka ring ngai lowa ma se hatimina hill fest an buat sai an ron buat sai advertisement ka mu khan minute som panga time limit a short film siam tur ti kha advertisement kan ron so da thut ba ka mu thuta chu sam hai ka zut hun kha tam to lu tuk lo le ngala ta chon samahi khami advertisement thala ka zu thon to pani chon ani la khan o hi ka mu to lom se fa khan ashanin melo beto kha lo ti vele ya kadi khan saman camera ne ya safe an edit thiam boka khati kha zong khan ni me kan bum ro nei chu ti khan kan han tran ve ngal tup khan tran kha kan han tum ve ngal tup khan ya amai ro chu kalong ke pe jong ka ngai tu thlen phak lo sound lampang te lo nga ya ta chuan mission ate unau mission le zaw te a kan zu bele ani an lo phur ve ngal em ya kati khan ke ma ni bung ro nei sa I le chopo ni lo khan kan nei ve ang thawak lo ang te kha ti khan kan han khon khoma kan han mang ve kan han tran ngal roi khan ya chuan kan khol nei te lo zir lo bok nen hei khol sang te mi ten hena tangin hotel lo nga ya camera te po ka chiang ve vak lo na ke nan ron soi chiang zo ka nga mal species ti te sound te po hana sound atang te khan kan han hoa hana sound atanga mai kan han ho dom pe ka chu uri ben hen ho do na ka shere ga kan lo ho ti thleng ba ki aswengam lo ni achan chu siam ha kan du to se aman engzan gen di don ti velang chi ka chu sui ngam khan I to lo khan ho the ti khan ron la ron kal pui top khan ya kati vel kha kan ni aman po kan zon ngam to lo chuan kan shoot tran don khan kan shoot tran ta ti khan chuan kan shoot atanga kan edit zawh ṭhenkhat ka hriat su lo chuan kan shoot chhungkha kar khat chung che ne chuan kan edit zawh khan ni hnia khan kan edit zawh ni kan tlaiwar du thak ani kan shoot lai vel kha chuan OST te po kha an thuat lai a min on phone na ka zuk zir chapa voi ni thum ba kan sa ala kha sei lem lo bo ka save tapa I ka zai thiam wang hi chu nim ne lo ma se bar bitia hlek kan ni ka lo zai ve to thina chal san na kha lo lar ma han kan chal san deu me ya jan ka long no rolling ka sha te han ka hu phur ni chan chu a phwa tu te me a phwa tu te be se ami ka phak hi ka ring lo deu thina ka kan min ti nervous zola la toy te tlang deu ni se ka kan mu te min du sakna zara ti khan she chungin kan ti pui tin sak ve
ka lom ve ria wa mel lang lo ma se o si te lo lang ka o tal ka da ve za hi kai la hillside ve em ani short film competition a khan tel ve a tir kha chuan hei kan u ten min ram so ba a kal phung te min han chil da na kha chuan tlem so ka hu phur ve chan chu hi te ka la tingai lo shim shima mà sẽ thì khăn cái hành chém đầu chúng chúng bố hành cái hành thì sầu về dễ là thì khăn mình phơi à thì đàn tổ thì khăn mình chỉ là hơi điều đòn khăn xem mà là mà sẽ thì khăn này hôm đấy đầu tết chung khăn thì soạn là vật tết ông mà sẽ thì khăn mình khăn bây giờ ai trả khăn thì khăn cái lần thì về thầy ta film siam chungchanga hian film kan siam mai bak pe lama hianin kan chung te thau hianin min support tha em hun min pe a enge mani to ka boy pui tur nei ve thak ta kan nia ke ma tak po amingin office na tok ta kan nia tin zan lama te po ko thana te program poi mo tak tak te po kan nei ve thina chuti rol chon chumi kara po chonin chumi pi lama chonin video te kan shoot thin ta zan rei tak tak men te kan nia tin enge weekdays a po chol anga te ṭhenkhatin hun all zong kha kan la thina ṭhenkhat te po choin kan chung te min support tha em har sat na min siam ngai lawa chu wang chonin hun thol taka film te po kan siam theya an chunga po kan chung te thau chunga po lom thu kan soi boka akas ang kata kan short film lo ento te chuan kata akas ang chi lang ho zong kha akru ang kha kan ni le veka chu tiang a in dai lo ang chu kan ita kan in pot chop ng kan nau te ang te ka chang nu te ang chi te po ka ting te po kan nau ngen ni ta ka ting anga an ti ro pro kan ni deu ta chu mi ni wang chuan ke ma ni po in sit na tam tak chu ma se kan thak ang tok le kan tui na kan suang to na ani ber chu kami kha kan zui ve top ani berin ka soi fit thiam dan chu nia ya kan ti chho mok ania a shooting a po khan boing tam tak ta kan nei ve a chan chu man tura te kan lo nei that tok lo na khan mi dang te kan chen tha te le kan he shi tha te ding kan han pan ro propa lam tu sei na pakhat kan ka chen pa mal species big takin lam tu ngen ka sei a man ro te ma man choi lo win min po tira ni chu point big takin lam tu ka sei a du na ron mangro ti top je lang ni camera te po in han du na ang chi ni ka jon ni ma mobile jon ron mangro ti top ang chi khania ni phal ma ni ngai lam tu ka sei mol mola ting kan short film biga han kan soi le lo ka short film youtube kan upload nu kan rin thak bakin reaction kan hu cha subscribe te po ka kan be sei phak ba kan ya ka kan lom lut tu ka kan be sei phak ba tak ani kami ka jin min view sak tu te song chu apolom tu ami mal tak pon ka soi dua comments te po ka kan lo chang ba lo mai te kha te po kan ngai dap te po ka deal ni se kan tak ang to ka ju kan ron chang weng ka shia ka ti ang kan min han sakania ka khala kan lom thu na sa takin ga soi ni boxe to ka kan til nei te po tiếng kan mang ve lo pa kan chu kan han phu so ve nong nok zela tiếng chung kan kal nia mi ya hian in support bu kan ngai em ma an chan chu ki ma ni thiam nong hi chon khui ma kan thleng don lo di kan share min support lo chuan nge min support khan min ti phura nge mason zel du na ang chi kha ki mani a lo ve chela to bera ka soi du chu hemi kan malak zen na tu le kan malak to tel po tinga melo support to na tele melo support za tu chu kan ka som tak me ngam chu tin kan lo ti kan project kan lo ti chu ve zel huna po khawngaih taka min lo
en saka min lo ngai lut sak zel tu khan ka som bok chawa tin suggestion ang chi kha min shil share lo ula enge IG lama te po khan ti khan ai message te ta ka ti ang chi te po khan min an shil pop ula chu tin chu ti ve te u tiang chi te le ka tiang chi in rilru omang chi te kha min an shil pop ula ke mani pon akan the ang tok tokin malak te po kan tum anga tin mi kan channel la subscribe lo te po in lo omni te mi en tu te jinga kong ta am lo subscribe mi lo ngai chang tu chau khan ka ngen bok chau tin e kan til sel na hian nang ma ni te lo chuan engma kan puitlin thei don lawa nang ma ni zar leo ni ti kha mi hre sak bokula tiang chuan thlir thla tak ne na lo le lo ti sel te po kan tum anga kan tum sel bok don ani hemi film hi hemi short film hi acha ka tia ke ma po hian azyak tu hian thiam ka tia i tun lai kan thalai te nun ne in relate tam tak oma har sana tam tak nei te na an pholan ngam lo le midang kan share ngam lo tam tak ron tar lain ka sha chu ta chuanin nge survive nge haita mani in da nyam lawa i nun chhojal dan tur kamin ron zir tiring ka sha ta khan en tu te ta po nge masomna ani ka base ya ke ma pon karing tat boka chuan hemi hillside projection hian in projection sang abwa selia kang te kha YouTube lama min lo thlir saka min lo en sakle turin kan som so ne chuan esi hi changa siam thina esi home bake senia sengona anina ania ama hi hillside biki esi han asumang zong pan esi min puitu ania chuan soilang ba sim shima esi chunga kan lom khop mai ti han soi ve chu chuan soi ve ro la o hillside da soi tak ang khan zatian atir tang kha chanin kim kha ke chu atir tang kha chang ka tang kai lo ti me ang ka tel ngal lo wa ma se ti khanin thiang anga lo support ta an lang lo lama lo ka thei to ka nin ka sha ka chan te hau hi ige talent an nei chalo me ma an kal lezel tu o an ti to lawang kan lezel tu ra po enge thil tha tak tak dang kha ron la ti zel kan tu ma nge nang ma ni subscriber te le min lo she tu te zong he na khan kan lom thu kan sai bo ka enge min lo support lezel tu po khan lo som tak me chu na pa ni ha se lo zai thin te nom te ni chuan i music video chu tenga pon lu tuk chu kan promise thei jo ma music video te recording thleng pon kan ti sak thei chawa track siam te i video shoot chuan i function hote te entinan hote te khelo po engma function ang chi te po covering le live audio record sak hal te po kan ti thei ti kha a hillside production hian kan ti sak vek thei cheu ni ti kha kan soi vele du shim kan subscriber te le kan viewers te le tu na melo en tu zong te le melo comment to tu zong te le insta lama te po khan min lo like sak to tu zong te chunga khan in zawai lom thu kanon se chuan kan channel hemi kan YouTube channel voi khatin lo en nan chuan min lo like and subscribe peace out